I'm vengeance. Le, tun tumah hian Batman Origin Story kan sawi dawn a ni. Amaherawhchu he video hi chuan Batman Origin Story hi kan kher thui deuh hlek ang a. Batman a naupang te ni tanga Justice League leh Best Family te ho nena an intawn hma inkar Batman an amah chauh a nun a lo hman chhoh dan i la hriat ngai loh mak leh ngaihnawm tak tak te kan ngaithla ho leh dawn a ni. Let's go! Batman a kan luh tak tak hmain Batman a nu leh pa Thomas Wayne leh Martha Wayne te tain kan tan daih ang a. Batman a pa Thomas Wayne hi DC Universe a khaw pakhat Gotham City a mi a ni a, he Gotham khua hi hmun nuam tak leh pui tak mai a ni a, nimahsela chutih rual chuan City ropui tak ni chungin sualna leh eirukna a khat khua a ni thung a. He Gotham khuaah hian misual gang hlauhawm tak tak, mi tha ching, kidnap ching, bomb tihpuah ching leh criminal mastermind kan tih ang chi hi tam tak an awm teuh a. An khaw police te pawh hian an ti hlei thei vak thin bik lo ni. Gotham City hi a ralmung lo hle a, a bik takin zanah ngat phei chuan misual pawl inthup leh inthup lo emaw te pawh an huaisar in an ngampa thei em em mai a. Zan khaw tai rek ah phei chuan mahni chauh a chhuah ngam mai mai pawh a ni lo ni. Chuan le, Batman-a pa Thomas Wayne hi surgeon a ni a, philanthropist a ni bawk a. Tin, DC Universe-a company lar leh hausa leh thil ti thei tak, billion dollar company, Wayne Enterprise ceo a ni bawk a ni. He Wayne Enterprise hi seventeenth century atang daih tawh a, Wayne chhungkaw ho inthlah chhawng atanga an inrochun zel niin a tawpah Thomas Wayne hian a rawn chang ta a ni. Chuvangin Wayne chhungkaw ho Batman nu leh pa te hi billionaire niin DC Universe-a hausa ber an ni. Wayne Enterprise hi tlem a zawng sawi lawk ila. Wayne Company subsidiary lar tak pakhat chu Wayne Industry ni a. Heng Wayne Industries te hi Wayne Enterprise Research and Development Division te a ni. Mechanical fusions te, power plant fai tha zawk te hmu chhuakin research an ti thin a ni. He company hian a thil tih pawimawh tak pakhat chu Mining a ni. Chu chu Wayne Company Research and Development Division ber a ni bawk a. Tin, Wayne Company hian subject chi hrang hrang research neiin a field hran theuh atan company kha an divide hrang ve vek bawk a ni. Tam tak sawi tur a awm a, amaherawh chu company chungchang chu tah hian lo duh tawk hrih phawt ila kan main topic tur te a ni lo bawk a. Tikhan, Wayne chhungkaw thla ho hausak tur zia leh an thil tih theih dan tur zia te chu a hriat mai a. Tin, Wayne Company hrim hrim hi DC Universe pumpuiah pawh hian lar hlein amah Thomas Wayne-a pawh hi mi lar tak a ni bawk a ni. Tin, Thomas Wayne leh Martha Wayne te hi mansion lian ropui takah chengin butler rinawm tak Alfred Pennywise an nei bawk a ni. Alfred hi hmaan atang a master te tan lo rinawm ngar ngar tawh a ni. Ka duh teh mai nia. Amah te hi la pawimawh dawn chauh leh nghal a. Tichuan le, Thomas Wayne leh Martha Wayne te khan fapa an nei ta a, a hmingah chuan Bruce Wayne an phuah ta a ni. Chu naute duhawm tak Bruce Wayne chu hrisel takin a lo thang lian chho ve zel a, a nu leh pa te an hausa bawk a, mansion lianpui ropui takah chuanin nuam leh hlim takin a nu leh pa te thlazar hnuaiah chuan a awm thin a ni. A nuam thei ngawt ang, ka chak ve lutuk. Tin, he mansion ropui tak hian hming hran a nei vel thlap a, a hming chu Wayne Manor Estate a ni. Tichuan le, hun te lo kal ve zel a, Bruce Wayne naupang te chu kum ruk vel chauh a nih hian motor chhe siam a part thlak ang chi a har vak lo chin ang hi a thiam em em der tawh a. Thalkah te pawh hnehsawh em em tawhin data analysis lampang te pawh a tuin a thiam hma em em bawk a ni. Amah hi a tete tang hian mi pakhat ve tak ni sain ka hria. Tichuan le, Bruce Wayne chu kum sarih lo tling ve ta a. Christmas vuak vel lai ni a, khua te pawh a vawtin Gotham khuaah chuan vur te pawh tla hial a ni. Gotham khua mipui te pawh holiday hun lai te ni vangin intihhlimna hrang hrang lam panin an leng kual ve hlawm a. Tin, Christmas vuak vel lai te ni vangin Thomas Wayne chuan a fapa Bruce Wayne chu a pu in Swatch Butler Toys a lo rochun tawh chu a fapa Bruce Wayne chu a pe ve a. Amaherawh chu Bruce Wayne chuan Swatch Butler Toys chu a lo ngaisang lo ngang nge nih dawn ni? A duh lo nasa ngang mai a. Na thing lutuk tiin ka duh lo bla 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 te pawh ti ve mai thei ni. A thin te kha rim a, a paih chhe ta vek a ni chu toy chu. A pain Christmas gift a pe ho lutuk chu lungawi lo hle a. A ti tau vel ve ngei ni hi kan Batman a tur te hi. Nu leh pa te bulah chuan tute pawh hi ka naupang chang a ni a. A lawmawm phian Bruce Wayne a pawh chu. Chuanin an chhungkaw pathum chuan intihlim ve turin Gotham khua Monarch Theatre ah chuanin movie ven ve ngu hmiang an ti a. Bruce pawh a phur em em a. Tin, an butler rinawm tak Alfred chuan, In ka lo nghak ang e, tih te chu kan tih ve tu lo. Tih loh ten china vawkchaw pawh ka lo pe vek ang, mi sawm ve pawhin tum si lo. Ka en ve chak chak nen pawh ti reng reng lo a ni. Zanah theatre ah chuan movie an zai chu an rel ta a ni. Hemi tumah hian lo kal lo se ka ti khawp mai. Kan chunga thil thleng tur hi tumah hian kan lo hre lawk reng reng si lo. Hemi tuman movie en hi Zorro a ni a. A movie hming chu The Mark of Zorro tih a ni a, 1940 version Zorro a ni. Hei hi Wayne chhungkaw hoin hmuhnawm ti taka theatre a movie an en lai chu a ni. He thlalak hi thlalak hlu tak a ni. An movie en zo chu hmuhnawm an ti ve hle a, an chhungkaw chuan an haw kawngah an movie en hmuhnawm an tih zia chu an sawi ve nuah nuah a. A bikin Bruce Wayne naupang te chuan hmuhnawm a ti fal hle a. Gotham khuaah chuan an movie en zo chu an in lam panin Eli thim takah chuan an kal phei a. An movie an zawh chiah Zorro a chem vai dan vel te chuan a nu leh pa te mit hmuh chuan an vai ve vel a. A pa bulah chuan, Ka pa, ka len hunah Zorro ang ka ni thei ngem? a ti a. A pa chuan, I ni thei em em ang, mahse chem kha a ai lian i mamawh dawn ni kha, tiin a fiam let ve a. An nui tlang dar dar a, chu Eli thim tak, tumah dang kal ve lohna hmun Zan rei tawh bawk si ah chuan an chhungkaw pathum chuan an kal zel a. An rin lo tak maiin thawk leh khatah chuan le figure thim tak mai an hmaah chuan a rawn ding ta thut mai a. Chu figure thim tak mai chu mipa a ni tih an hre thei a. Chu pa chuan silai kengin Wayne chhungkaw ho chu silai chuan a tin ta ran mai ni. A pawi khawp mai, hetiang thil rapthlak lutuk dinhmun an din hi an inring pha ngai dawn lo sin le. Hetah tak hian Thomas Wayne leh Martha te rilru hah dan tur ka ngaihtuah hian ka khawngaih khawp mai. Tichuan Thomas Wayne chuan a nupui fanau te humhim tum chuan misual silai kenga tin rantu chu a han hmachhawn ta a. Silai kha hmet lo hram tur a ngenin tha takin a bia a. Amaherawh chu, chu misual pa, sualna leh rilru chhiatna hlir a khat, a mihringpui te nunna hlu tak eng atan mah ngai lo khawp a, hmangaihna reng reng pianpui ve hauh lo chuan silai chu rawng takin a hmet puak ta a ni. Kha misual nun rawng khanin zan khawvawt hnuaiah naupang te kha fahrah turin a tlansan ta daih a nih kha. He nu leh pa thattu hi Joe Chill a ni. Bruce hian khatia an hlim lai taka engkim laksak a awm ta vek kha a hrethiam thei hlawl lova, a rilru a dam thei ngang lo a ni. Hemi hun atang hian ni Bruce Wayne chu a rilru zawng zawng a rawn danglam tak vek ni. He thil tawn rapthlak tak avang hian a psychology thuk nasa takin a effect a, naupang te ni siin a thinlung chu a thimin a thim chhah ta vek a. A chan tawk a khuarel chu thawk leh khatah thlak sakin a awm ta a ni. He a chunga thil thleng vang hian naupang te ni tangin Gotham City a sualna, corruption leh inbumna zawng zawng nuai reh vek a. Misualte chu an phu tawk ang hremna pek a, mi tumah an tihbuai ngam tawh lo tur khawp a, an chhungrila hlauhna tu chu a tum nghet ta bur a ni. Tichuanin hun leh ni te lo kal zel a. Bruce Wayne kha kum sarih tang kum 13 a nih thleng kha an in mansion lian takah a pa butler rinnawm tak Alfred-a nen chauh khan an awm ta reng a. Alfred hian Bruce-a hi a fapa ang mai a enkawl sei lianin Wayne Company sum lo ei ruk emaw khatiang thil tha lo kha tumna engmah a nei ngai lo ni. Tha taka Bruce-a enkawl puitling kha a tih tur a ngai nghet bur a. Thomas Wayne-a a master a nih angin a fapa Bruce-a pawh a master ang thoin a en a, a za em em a ni. Alfred hi kei chu ka ngaisang a, fel ka ti em em na chhan chu. Bruce-a nu leh pa ten awm tawh lo chung pawh tha taka a enkawl sei lian chu sawi loh. Bruce hi a hmingin a au ngai reng reng lova, Master Bruce tih hlirin a au thin a ni. Tin, a nu leh pa thi tang khan Bruce hi sualna dah bo va. Misualte chunga phuba lak tumin a nun pumpui a intiam kan tih tawh kha. Amah inti khan insual a zir a, nasa takin a workout a, a workout routine pawh mihring chakna zawkin an theih lo tur ang kha a ni ni. Hei hi The Batman Files tih nia kan tarlang ve hrim hrim ang a hre chak kan awm ka ring a. Bruce Wayne Batman a nih hnua a workout routine te nih hi a bon hlum asin a en teu. The Batman Files tih khan an rawn publish a ni. A mental leh physical pawh nasa takin a train a, eng anga thil harsa leh hlauhawm pawh tawk se ti vek thei turin a intrain a ni. Tlangval puitling a la nih hma, tleirawl puitling ang chen vel a nih tawh hnuah hian English alphabet hi mihring chhiar chak tak satliah aia a let tam taka chhiar chakin word tam tak paper pakhata awm teuh chu reilote chunga chhiar zawh hman vek chu a master em em tawh a ni. Tin, mi hmuiphun atanga an thil sawi zawng zawng hriat theih te leh tala a chahbi ni si lo a. Engemaw wire emaw material engemaw a hawn theih zel dan trick a thiam tawh bawk a ni. A butler Alfred pawh hian skills hrang hrang a hrilh ve thin bawk a. Alfred pawh hi mi mai mai ni lo nia. Amah hi field mechanic a ni a, actor tha tak a ni bawk a, midang nihna anga insiam a inchei te leh mi aw ang chiah chiah tawng te a thiam a ni. Tin, Bruce hi school te pawh kal ve vekin Cambridge ah a kal a, Sorbonne University ah leh The Berlin School of Science ah a kal bawk a ni. A school leh college kal dan te hi an tang dai khawp a, course pawh aman a pawimawh leh a tul tih chin chauh a la a. A tam berah semester khat ang vel chiah class khatah kal thin a, a hnuah class dangah insan leh zel a ni loh pawn university emaw college dangah a insan leh zel a ni. A subject lak te pawh a thil tih tum nena in relevant leh tul a tih chin chauh a zir thin a ni. A spare time ah detective leh crime world hna a zir thin a. Kum 14 rawn tling chuan tih tak meuh a a thil tih tum hlen chu a hma aiin a tum ruh leh zual ta sauh a. Bruce-a chuan ti hian thil a ngaihtuah ta vang vang a. Amah ringawt a in train a, mentor tha train a hnuai a, train ngat a nih loh kha chuan a duhthusam angin a rawn bawn dawn lo tlat a, a hriat vang te pawh ni ange. Leh thil tam tak la zir belh tur leh expert te la zawh belh tur anga tih hre chhuak thar bawk a. Tichuanin le DC Universe a martial artist, boxer, FBI, detective, kung fu master leh scientist bawn ber ber te bula a hran theuh a an hnuai a va train hrep chu a tum nghet ta bur a ni. Tichuan, a mentor hmasa ber tur atan boxing heavyweight champion ni lai Ted Grant-a chu a va pan ta a. Ted Grant hi DC superhero pakhat Wildcat kan tih hi a ni. Ted Grant-a bulah hian private boxing lesson laiin sum tam tak a seng a. Ted Grant hian boxing mai pian lamah insual dan tactic hrang hrang a lo zirtir a ni. Ted Grant-a zirtirna hnuai atang hian dik taka opponent a hnekna tur point-ah hnek fuh chat a pawimawh zia hriat rualin, Mi lo hnek ve ta se engtin nge kha hit kha a en duar ang tih kha a train nasa leh zual bik a ni. Bruce hi ti hian Ted Grant-a hnuaia train zual hnuah America a kalin DC Universe-a magician leh illusionist lar tak Zatara hnuaiah a va train a ni. Zatara hi Zatanai pa tih lo hre bawk ila. A future Justice League member pui tur Zatanna chu hetah hian a lo tawng daih tawh tina a ni chu. Tin, Zatanna leh Zatara te pafa hi stage magician ve ve an ni a, audience hma vel an perform chuan magic trick satliah mai mai an perform thin a. Mahse, an pafa hian magic user tak tak an ni ni, magic power tak tak an nei tihna a ni chu. A pa in a train lai hian Zatanna pawh a lo awm ve a. Zatara leh Zatanna hian rang taka magician ho in kut an hman ang a, rang taka hman dan an lo zirtir a ni. Ventriloquism an lo zirtir a. Chu chu mihring kan tawng a, mahse kan hmui che hmuh tur awm si lo. Hmui che miah lo a tawng theih dan an lo zirtir a ni. Hei hi American Got Talents velah khan a tam lutuk a in lo en chhin dawn a nia. In hriatthiam loh chuan leh hmun harsa tak atanga emaw, tlan chhuah theih lohna emaw phuar beh nihna atanga trick hmanga tlan chhuah dan an lo zirtir bawk a ni. Tichuan Zatara leh Zatana hnuaia train hnuah kum 14 lo tling tawh a, Rio de Janeiro a kal leh ta a ni. Hetah hianin Don Miguel an khua misual hming thang tak bulah motor khalh a zir a. Hmun hlauhawm tak taka car khalh dan te, professional mai pawh ni lo, supernatural level ang level thleng pha thei hial khawp a car khalh te lo zirtir bawk a ni. Hemi Don Miguel hnuaia car khalh a zirna atang hianin tuna a car Batman a car lar tak Batmobile hi a design a rawn awm chho tanna chu a ni bawk a ni. Hetia Don Miguel-an a train zawh hian Bruce Wayne hi a sual ve mai mai khawp a. Don Miguel hi police te a man tir leh daih ni. Misual a ni tih hre sa chung khan a hnuai khan a train sa hrim hrim a. Tichuan chumi hnu chuan Bruce chu America ah let leh a. Hetah hian kum 20 ni tawh a. Kum 20 tling meuh kha chuan crime fight tur khan a rilru leh taksa zawng zawng kha a hma zawng zawng aiin a in ready leh zual tawh a ni. Amah lo upa ve hret hret bawk a. FBI a luh tak tak hmain Chicago Police Department a detective pakhat Don Meloy-a a pui nasa em em a. Bruce kha FBI task leh test hrang hrangah khanin a score kha a perfect zel a, engkim kha a hnen a thiam em em vek a. A pute ho pawn mak an tiin an impress thei em em a. Amaherawh chu silai lek emaw silai hum emaw silaia mi kah ngai ang chi lampang thil kha chu a train ve duh hauh lo thung a ni. A chhan chu Bruce Wayne hi a nu leh pa tih khan a rilru leh thinlung hi Thim chhah takin rawn tuamin phuba lak chak na inkhat mah se mi tha hi a tum a ni ngai miah lo thung a ni. Mi tha ai chuan misual mana a tawk te a han tih nat ve deuh a, thuneitute kut a pek mai kha tha ti thin zawk a ni. Tichuan Bruce chu FBI ah chuan training pek a ni ta tak tak a, Arthur Mickey hnuaiah a training leh a. Arthur chuan a thil hrilh pawimawh tak pakhat chu criminal underground te chhui chhuak tur emaw an chanchin hre tur chuan criminal allies pek a ngai ni a ti a ni. Awmzia chu khang criminal ho khan spy emaw police emaw eng agent emaw anmahni man tumtu emaw phiar tu emaw an lo tih loh nana anmahni mi leh sa te Ni awm ang ve taka an bula va awm a, an secret te, an next plan te va hriat tum ang kha a ni. Hemi training atang hian Bruce hian matches Molona Persona kha misual ho man chhuah nan khan tactic tha taka hmang ta a ni. Heta Matches Malone kan tih a Matches-a hi amah hi mihring a ni a, New Jersey-a gangster pakhat leh arsonist a ni a, arsonist chu mi thil leh mi property hal chhiat sak ching tihna a ni. Mi thil lo hal chhe fo thin ni awm tak a ni. He pa anga insiam vang hianin thil tam tak a hriat thei ngai miah lo tur kha a hriat theih phah a ni. Matches Malone-a hi a thi tawh hrim hrim a, a thih hma khan Bruce Wayne-a hian hmaichhanah zawhna a zawt a, a vo vak vak a. Malone chuan a nun dan thil sual tih reng a, man tawh bawk si lo a, police ten an chhui reng a, nun hriam deuh awm ai chuanin Batman-a kha min that mai rawh ti a, amaherawhchu Batman-a khan mi thah ching a nih loh thu kha a hrilh a, amaherawhchu Batman-an a kah hlum duh tak si loh ah chuan amah leh mah kha a inkap lui ta tawp a ni. Tichuan Bruce chu FBI-ah chuan kar ruk a awm hnuah FBI rules leh system ang zela kal a ngai si a, thuthlukna a siam ta. Justice, rorelna dik awm tur chuan law khuakhirna awm lova amah chauha thaw ngai tih kha a hre ta. Tichuan, a FBI hna chu a chawlhsan leh ta a ni. A phakai zing khawp mai. Hemi hnuah hianin a nuna thil pakhat inthlak hlawkna rawn thlen tanna bul pakhat a lo ni leh ta. Bruce chuan aia training bon leh har zawk la duh belh zelin East lamah kal leh ta a ni. Chumi hmun chu civilization awm lohna hmun a ni a, Korean legendary martial artist Master Kirgi-a hnuaiah a han training leh a ni. Master Kirgi chuan kar ruk chungin Korean martial arts zawng zawng a lo zirtir vek a, Bruce hian a thiam vek a ni. Insual lampang ringawt lo, dawhtheihna te, muanna te leh rilru tih kam dan te a lo train tir vek bawk a ni. Master Kirgi hi martial arts lamah a bawrin a sang em em a, DCA vilian hlawm tak pakhat Reisha Gulan, A League of Assassins member ho train turin Kirgi hi a lo hire fo tawh bawk a ni. Chuti khawp chuan lo pawn a ni Master Kirgi hi. Tuna kan thil sawi tawh zawng zawng hi Bruce Wayne-a Batman a nih hma leh Batman costume a hak hma mi thil thleng vek a ni. Aw. Heti hun lai hian Batman a la awm lo hrim hrim a ni a khawvelah khan. Le, a boring kan lo ti mai thei a, amaherawh chu Batman a to bul. Bruce Wayne Batman a rawn nih chhoh dan te, insual a rawn thiam em em bik chhan leh dan te, leh ama weapon siam chawp ho mai mai atanga villains powerful tak tak a hneh ve theih dan te kan hriat dawn chuan a training na zawng zawng hi kan sawi vek a ngai bawk sia. Chuvangin khawngaihin dawh thei takin mi lo ngaihthlak ka zawm sak zel a, a tawpah chuanin a interesting dawn teh mai nia. Chuan le, topic ah le liang, Bruce khan Master Kegi hnuaia a training zawh khan Kung Fu Master Chu Chinli hnenah China a zir leh a, tin Ninjutsu hi Master Yazuka Assassin Sunen Tomoa bulah Japan ah a zir leh bawk a ni. Heng martial arts hrang hrang a training hnu hian Bruce hi Egypt ah a kal leh a, chutah chuan super scientist Sergei Alexandrov a fing lutuk vanga mad genius an tih hial bulah chuan a va training leh a ni. Tah hian Sergei hian Bruce hi thil siam chhuah dan te, wiring khawih dan te leh critical thinking te a zirtir a. A zirtirtu pai a bon em avang leh a zirtir hi a lo bon em em ve tho avangin Bruce hi DC Universe-a engineer bon ber te zinga mi lo ni ta. Helai tang hian a ni Batarang, Batman-a Boomerang, Batman sign kan tih kha Batman-an a lo siam chhuah ve theihna chhan chu. Leh electrocution kan tih te leh wire kah chho a, han uai chho a, swing kual vel te kha Sarji changa a zir chhuah vek hi a ni. Tin, Sergei Chang hian harsatna leh trap hrang hrang atanga tal chhuah dan solution leh tactic hrang hrang a zir chhuak leh bawk a ni. Zir chhuak tha thei bik pap pap khawp mai ka awt ve thei. Tin, Sergei hian Bruce hi a training a thiam tak tak nge thiam lo tih proof nan Sphinx chhungah a dah. Boruak pawh awm mang lo a thawk pawh har em em a ni. Sergei hian Batman-a bulah hian chhuah dan kawng zawng mai rawh a ni loh chuan thi mai rawh a ti hial a ni. Train tough ve khawp mai. A chhuak thei bawk a Bruce chu. Ti hian mi an ti ve ta mai se. Engtin tak chhuak ang maw kei hi. Tichuan hnuah Africa ah Tenai Brotherhood an tih te ho pawl bulah a train leh a. Heng ho bula a train zawh hian America a chhuahsan a, France ah kal leh a. World class manhunter an tih Henry Ducard-a hnuaiah a zu train leh a ni. Ducard-a train-a hnuaiah hian a detective skills te a rawn nei tan a, tracking skills te leh a intelligent gathering skills te a rawn nei phah bawk a ni. Ducard hnuaiah hian han train rei viau tum mahse assassin project a hriat loh lai lo awm vangin a left leh a. Tichuan a hnuah Bruce chu DC Universe-a assassin hlauhawm ber te zinga mi David Cain hnuaiah a va train leh a ni. David Cain hi Cassandra Cain, Lady Shivai fanu pa a ni a. David Cain leh Lady Shivai an inngaizawng ve zuai a, an innei ta nge nei ta lo ka hre lo. Tah hian Cain hian Killing Blow an tih tactic hlauhawm tak mai pakhat chu Bruce hi a zirtir a, a thiam hneh em em bawk a. He tactic hi Vawikhat mi a point ah tak va khawih fuh chuanin an thi nghal thei a ni. He tactic hi hlawm em avangin Batman in a hmang duh lo a, amaherawh chu hman ai chuanin lo thiam ruk ve kiau a. A hmangtu turten an hmang hun a, a lo avoid thiam bik kha a tum zawk a ni. Fing phakar thiam thei bik khawp mai Bruce-a chu. Tichuan le, David Cain-a bula a train tawh loh hnuah Master Shihan Masuda hnuaiah insual a zir leh a, amaherawh chu tah hian insual chiah zir tawh lovin. Master Shihan Masuda hianin Bruce hi a taksa temperature thlak theih dan a zirtir a ni. A that hmel mai mai siin ka duh ve khawp mai hei. He tactic hi eng science thiamna leh eng khawl mah hmang lova mahni taksa tumna leh mahni tum tlatna atanga training pek atanga zirtir a ni. Eng magic emaw eng power mah tel lo a ni. A master chuan Bruce chu Himalaya tlang khawvawt lutuk hnuaiah kawr phelin vurah a thut tir a. Bruce chuan a taksa temperature thlak a master hnuah chuan a hnu lawkah chu a thutna vur khang vawt lutuk mai chu a rawn tui ta vek mai ni. Hei hi eng khawl leh eng thil dang mah hmang lovin ama taksa lumna leh a rilru tumna hmang chauha ti hlawhtling a ni ni. Tichuan Bruce-i hnuah DC Universe-a hand to hand combat-a bon ber, thiam ber leh insual thiam ber Lady Shiva ai pawha thiam hret Richard Dragon in a train a ni. Richard Dragon hi DC Universe a hand to hand combat kan tih hmanraw tel lova kut lawng chauva hnai taka insual ah a bon ber a ni. Lady Shiva ai pawn a bon zawk a ni. Chu chuan Bruce Wayne a train a nia, han bon lo ngaina i awm lo reh reh. Tichuan Bruce chuan thil thiam belh zel chakin Tangula Shan Mountain ah a kal leh a. Chutah chuan Master Shaola in a lo train a, gliding a lo zirtir a ni, tlang chhip atanga glide thlak dan, thaw thlak heuh heuh dan. Lo zirtir a ni. Hemi tactic hi Bruce hian Batman a nih hnuah inchhawng sang tak atanga a kep hmang a, engmah su buai emaw tla thum dut lo a glide a lo thiam em em chhan kha a lo ni leh ta reng mai a ni. Master Shaola hian a thil zirtir a mak leh bon nge rapthlak an ti dawn a mi pakhat chu. A opponent a va beih tur ten amah Bruce Wayne an hmuh invisible theihna tur tactic te lo zirtir a ni. Mahse hemi tactic hi Bruce hian vanduai thlak takin a thiam ta lo ni. Nga ti nge maw ni aw ti rawh a tha ber han thiam loh tlat mai chu. Han thiam se Batman hian power a nei ve mai tur a nia, pawi khawp mai hei. Pawi zawng zawng a. Master Shaola chu a left leh ta a ni. Tichuanin le a tawp tep tawh a nia, kum 24 lo ni ve ta Bruce kha Norway ah Pit fighting na a tel a. Darkar 28 chhungin chawl miah loin mi sual a ni. Hetah hian amah hi champion a, tuman an hneh lo a ni. A bon tawh si. A train nasa bawk a thil hrang hrang. Le, Bruce Wayne hi master leh mentor hrang hrang hnuaia a train na hi a tam em em mai a. Khang ho kha a pawimawh leh zualpui an ni a. Khami lo kha tlem a lawm a, amaherawh chu sawi tulin ka hre tawh lo a, chhan chu video hi thui dawn lutuk a. Tichuan le Bruce Wayne chu thil chi hrang hrang a duh thusam a, a train zawh hnuah khan a pianna khua Gotham City a lenrual lungduh te ho awmnaah khan awm hlen tawh turin a haw ve ta a ni. Bruce Wayne hi khawvela mentor bon leh thiam ber ber te hnen atang veka in train chhuak a nih vangin amah hi mihring infi hrisel pangaiin kan theih chin phak bak superhuman level deuh thuak han ni pha em em chiah si lo ang level velah awmin ka hria amah hi. Khang a training hrang hrang atang te khan insual chauh ni lovin thil tam tak a hriat ngai lo leh a la thiam ngai reng reng loh te a hriatin a thiam belh teuh bawk a ni. Bruce Wayne hian eng combat style pawh a thiamin a master em em vek a, eng weapon leh martial arts mihringin kan hriat theih chin chu a thiam vek a ni. A zinna hmun zawng zawng atang te khan hnam hrang hrang tawng zawng zawng deuh pawh a thiam vek mai a, khawvel history tam tak pawh a zir chhuak bawk a ni. Tlai khat chu a mansion zau tak chhunga tukverh lian tak bula thu chung chuan thil a ngaihtuah ta veng veng a. Amah Bruce Wayne ang ringawt a, misualte laka a lan kha chuan misualte khan an hlau vak dawn lo tih hria a, a lan dan chu tih danglam a, chung misualte chhungrila hlauhna tuh thei tur khawp chuan a insiam danglam a ngai tih a hre chhuak ta a ni. Chutia muk taka a inngaihtuah lai tak chuan le a tukverh inhawngah chuan bak a rawn thlawk lut ta a ni. Chu bak rawn thlawk lut chu Bruce chuan chiang takin a lo en char char a. Misualte mit hmuha a lan dan siam danglamna symbol tur atan chuan chu bak chu a thlang ta a ni. Tichuan le, khawvela superhero lar ber top three te zinga mi tia chhal ngam mi zawng zawngin a hmel kan hriat Batman, The Dark Knight chu a rawn piang ta a ni. I'm vengeance. Amaherawh chu Batman lo pian rual chuan heng villain hrang hrang sual leh hlauhawm tak tak te hi Gotham City chuan bu rawn khuar tanin an rawn huang tauin an rawn hnawksak tan ta em em zui a ni. Batman chuan heng villain ho lak atanga Gotham City mipui ho venhim hi a tih mak hmuh a ngaiin vawi tam tak mi nuna chhanhim thin a ni. A nu leh pa Ellie thim taka kah hlum an ni atanga a lo intiam tawh. Misualte chunga phuba lak a an phu tawk hremna pe tur chuan a nun pumpui chu Batman hian a hmang ta a ni. Batman hi Bruce Wayne a ni tih tuman an hre lo a, he Bat-hmaikawr hnuai mi hi tunge ni tih tuman an hre lo a ni. A hnuah Bats hi Commissioner Gordon te nen an inhmelhriat chho a, ani hi DC Universe-a Police Commissioner lar tak a ni a, Batgirl-i pa a ni bawk a ni. A butler rinawm tak a te te chang a, tun hun thleng enkawl sei liantu Alfred-a pawh a tan a la awm reng a. A detective hna aia hlawk leh tha zawka thawh theih nan Batcave chu a siam a, a hnuah khawvela car lar tak Batmobile chu a rawn siam ta a. Rei tak Batman chu amah chauh a thawh hnuah tleirawl mipa fel tak pakhat Dick Grayson chu a sidekick turin a la lut a, a superhero hmingah Robin a phuahsak ta a ni. Mipa naupang chu a nu leh pa thasak an nih vangin a chan tawka khuarel chu thlaksakin a lo awm ta a ni. Awle, lawmthu sawina tur ka nei a, ka channel tlawm ve te mi lo hlut sak tu te ka rin phak bakin in lo awm ve nual mai a, ka lawm em em a, ka phu lo a, tin, subscriber za pawh nei tling thei lo kha, hei 1K lai a rawn pel ve ta reng mai a, mi lo subscribe tu te zawng zawng chungah khan thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka sawi mawlh mawlh e.